Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Efesi bunglina atangin taksa pumkhat. Chutichuan, inngaihtlawmna leh thuhnuairawlhna zawng zawng nei a, hmangaihna a indawh tawn chunga dawh theihna nei a, remna phuarna ah chuan thlarau inpumkhatna chu vawng tura bei a, a kohna che u phu a awm turin kei Lalpa a mitang hian ka ngen a che u. A koh chhan che u beiseina hmun khata koh in nih ang bawk khan taksa pakhat leh thlarau pakhat chauh a awm a, Lalpa pakhat, rinna hmun khat, baptisma hmun khat, engkim Pathian leh Pa pakhat chauh a awm a, engkim chungah a awm a, engkim fang chhuakin a awm a, engkim chhungah a awm bawk a ni. Nimahsela, a thlawna Krista thil pek tehna ang zelin khawngaihna chu kan hnenah theuh pek a ni. Chuvangin, chung lama a han chhoh lai khan mante chu salah a hruai a, mihringte hnenah pawh thil pekte a pe a, a tih chu. Tichuan, a han chho tih hi lei hmun hnuai berah te a lo chhuk hmasak zet loh chuan engtin nge ni ang le? Lo chhuka chu engkim a tih khah theih nana van zawng zawng chung daih a han chho va vek bawk kha a ni. Tin, rinna leh Pathian fapa hriatna kawngah chuan thukhat vuah a, puitlinga Krista famkimna lenzia tluka kan zah a kan lo awm hma loh zawng Rawngbawl hnathawk tura mi thianghlimte tih famkim nan, Krista taksa siam tha turin thenkhat chu tirhko atan te, thenkhat chu zawlnei atan te, thenkhat chu chanchin tha hriltu atan te, thenkhat chu kohhran chawmtu leh zirtirtu atan te a pe a. Chutichuan, dik lohna ngamthlemna angin fing ver veka mihring bum chawpin zirtirna thli tinrenga lehlam lehlama vawrh leh len len naupang kan ni tawh lovang a. Hmangaihna thu dik tak sawiin engkimah amahah kan ṭhanglian thei zawk ang, amah chu lu a ni, Krista chu. Ama zarah taksa pumhlum chuan inzawmna tinreng thawh avanga rem taka inchuktuah leh inzawm khawmin, peng tin thawhzia ang ṭhevin hmangaihna a insiam ṭha turin taksa chu a lo tipung ṭhin a ni. Krista a nun thar. Chutichuan, Lalpa ah chuan hei hi ka sawiin ka hriattir che u a ni. Zentelte chu rilru lawih lo pu a an awm angin awm tawh suh ula, hriat lohna anmahni ah a awm. Chu mi hriat lohna avang chuan Pathian nunna lakah then a lo awmin an hriatna ah chuan an lo thim a ni, an thinlung a chawlawl avangin. Chungte chuan inhriatchhuah theihna reng reng an neih tawh loh avangin thil bawlhhlawh tinreng duham taka ti turin hurnaah an inpumpek ta a. Nangni erawh chuan chutiangin Krista chu inzir lo ve. A aw ngaithla a amahah zirtira awm in nih tawh phawt chuan Isua a thutak awm ang hi. In hmanlai awmdan kawnga mihring hlui bumna chakna anga chhe deuh deuh kha a hlip thla ula, in rilru thlarauah chuan a tharin lo awm ula, mihring thar, thutak felna leh thianghlimna a Pathian anga siam khan inthuam bawk ula tih thu hi. Chutichuan, dawt sawi banin mahni thenawm hnenah thu dik tak sawi theuh rawh u, inpeng tawn theuh kan ni si a, thinrim ula, sual erawh chu sual suh u, in thinur chu ni in tlakpui suh se, diabola chu hmun kian hek suh u, ruk hmang chuan ru tawh suh sela, tachham hnenah chuan pek tur a neih theihna turin a kuta thil tha thawkin rim zawk rawh se, thu tha lo reng inka an chhuak suh se, a tulzia ang zel a siam tha turin thu tha apiang chhuak zawk rawh se, a ngaithlatute tan khawngaihna a lo nih theih nan. Tin, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u, tlanna ni atan chuan amahah chhinchhiah a inawm kha. Khakna te, thinurna te, tauhna te, anna te, sawichhiahna te zawng zawng chu bansanin awm rawh se, sualna zawng zawng nen. Tin, inkhawngaih tawna lainatna neiin awm ula, Pathianin Krista a a ngaidam che u ang bawkin in ngaidam tawn rawh u. Bungana, eng a awmte nun dan tur. Chutichuan, a fa duh tak te angin Pathian awm dan latute ni rawh u. Tin, Kristan a hmangaih che u a, rimtui atan Pathian hnena thil hlanah leh inthawina a kan aia a inpek ang bawk khan hmangaihna ah awm rawh u. Nimahsela, mi thianghlimte tih a mawi awm rengin inngaih leh bawlhhlawh zawng zawng Duhamna nen inzingan lam pawh lamin awm suh se, zahmawh te, thu lawi lo sawi te, fiamthu te pawh chung chu a mawi lo a ni. Chung tih ai chuan lawmthu hrilh zawk rawh u. Inngaih hmang leh mi bawlhhlawh leh mi duham reng reng chuan. Mi duham chu milem betu a ni a, Krista leh Pathian ramah chuan chan reng an nei lo a ni tih in hre hle si a. Tuman thu lawi lo maiin bum che u suh se. Chung thil avang chuan Pathian thin ur chu awih lo fate chungah a thleng si thin a. Chuvangin, anmahni tawmpui suh ang che u. Hmanah khan thim in ni a, tunah erawh chuan Lalpa ah chuan eng in lo nih tak hi. Lalpa lawm zawng eng nge ni tih fiahin eng fate angin awm rawh u. Eng rah chu thatna Eng rah chu thatna leh felna leh thutak zawng zawngah a lang si a, tin, thim thil tih rah nei ngai lovah te chuan telna reng nei suh ula, tel a hnekin a thiam loh zia hriattir zawk rawh u. A ruka an thil tih thin te chu a sawi pawh a zahthlak si a, amaherawh chu thil engkim a thiam loh zia hriattir a awm hi eng tih lan a ni thin. Tih lan a awm apiang chu eng a ni si a, Chuvangin, nang muhil meng la, mi thi zing ata tho rawh, tichuan, Krista chuan a chhun eng ang che, a tih kha. Chutichuan, mi fing lo te anga awm lovin, mi fing te anga awm zawkin, in awm danah fimkhur rawh u. Ni te hi a that loh avangin remchanna te lei zel rawh u. Chu mi avang chuan aa duh suh ula, Lalpa duhzawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u. Tin, uain ruiin awm suh u, chu miah chuan insum lohna a awm si a, thlarau va khatin awm zawk rawh u, fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te a inbe tawnin Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin tingtang kaih sak rawh u, kan Lalpa Isua Krista hmingin Pathian, Pa ngei hnenah chuan engkim chungah lawmthu hril fo rawh u, Krista ṭih dekin intulut tawn ṭheuh rawh u. Nupa awm dan tur. Nupuite u, Lalpa hnena in in intulut ang hian mahni pasalte hnenah intulut rawh u. Krista chu amah ngei taksa chhandamtu ni a. Kohhran lu a ni ang bawk hian pasal chu nupui lu a ni si a. Chutichuan, Kohhran ho Krista hnena an intulut ang bawk hian nupuite chu engkimah an pasalte hnenah intulut rawh se. Pasalte u, in nupuite hmangaih rawh u. Kristan Kohhran a hmangaih a, an aia mahni a inpe ang khan, anni chu tui a sila anni chu tui a sila thu chuan tifaiin a ti a tih thianghlim theih nan. Chutichuan, Kohhran chu bawlhhlawh kai lo leh zur lo leh chutiang thil reng pu lovin Thianghlim leh hmelhem lova awm zawkin amah leh amah kohhran ropui takah a inpe chawp thei ang. Chutiang bawkin pasalte pawhin mahni taksa te angin mahni nupuite chu an hmangaih tur a ni. Mahni nupui hmangaihtu chu mahni inhmangaih a ni. Tuman mahni tisa an haw ngai si lova, an chawmin an duat zawk thin a ni. Kristan kohhran a chawma a duat ang hian a taksa pengte kan ni si a, chu mi avang chuan mipa in a nu leh pa kalsanin a nupui a vuan ang a, tin, an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Hei hi thuril thuk tak a ni. Kei chuan Krista leh a kohhran thu a sawina niin ka hria. Eng pawh ni se, tu pawhin mahni a inhmangaih angin mahni nupui hmangaih theuh sela, nupui pawhin a pasal hlau thiam rawh se. Bungrukna, naupangte leh nu leh pa. Naupangte u, Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni si a, i nu leh i pa chawi mawi rawh. Chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chutichuan, i tan a tha anga, leiah hian i dam rei bawk ang. Tin, nangni pa te u, in fate ti thun ur suh ula, Lalpa thununna ah leh zilhna ah chuan enkawl zawk rawh u. Bawihte leh an pute. Bawihte u, Krista thu zawm angin ṭih dek leh khura thinlung sakhat vuanin mihring ti mihring tilawmtute mai anga mit rawngbâwl lovin, Krista bawih anga thinlunga Pathian duhzawng ti zawkin, mihring rawngbâwl ang mai ni lovin, Lalpa rawngbâwl ang zawka duh tak chunga rawngbâwlin, bawih ni sela, bawih ni suh sela, Mitinin thil tha an tih apiang chu Lalpa hnen ata a ngai vek an hmu leh ang tih hriain tisa a inhotute thu zawm rawh u. Tin, nangni hotute u, chutiang bawkin anmahni leh nangmahni hotu chu vanah a awm tih leh ani chuan mi duhsak bik a nei lo tih hriain vo lovin an chungah ti ve rawh u. Pathian ralthuam famkim A tawp berah chuan Lalpa ah leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u. Diabola ngamthlemna te chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u. Kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Chuvangin, ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh. In tih zawh vek hnu pawha in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Chutichuan, inkawng chu thu taka hrengin, felna awmphaw chu hain, remna chanchin tha inbuatsaihna chu in ke ah bunin ding rawh u. Chung lo pawh chu rinna phaw la ula, chu chuan misual thal alh thei zawng zawng chu Chu chuan misual thal alh thei zawng zawng chu in ti mit thei ang. Tin, chhandamna lukhum leh thlarau ngun hnam Pathian thu chu la ula, tawngtaina leh dilna tinrengin eng hun pawh a thlarau a tawngtaiin, chu mi kawngah chuan mi thianghlim zawng zawng tan thahnem ngai tak leh dil tlatin ngaihven rawh u. Chanchin tha thuruk huai taka puang tura ka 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 an a, Thu sawi tira ka awm theih nan ka tan pawh mi dil sak rawh u. Chu mi kawngah chuan ka sawi tur ang chu huai taka ka sawi theihna turin chu mi chanchin tha palai khai diat bun ka ni. Chibai bukna. Nimahsela, nangni pawhin engtin nge ka awm? Ka chanchin in hriat theih nan Tukika, Lalpa a unau duh tak leh rawngbawl turin awm tak hian engkim a hriattir ang che u. He mi avang tak hian amah chu in hnenah ka rawn tir a ni. Ka chanchin in hriat theihna tur leh ani hian in thinlung a tihthlamuan theihna turin Pa, Pathian leh Lalpa Isua Krista hnena taremna leh rinna tel hmangaihna chu unaute hnenah khan awm rawh se. Kan Lalpa Isua Krista chuai lova hmangaihtute zawng zawng hnenah khawngaihna awm rawh se. Tihian Efesi bungli atanga bungruk kan lo chhiar zo leh ta a, kan thuchhiarte Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.